ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo ngai thak sak thin tu te chi bai le vek ule pial ral kong khar pasal tha tai te a bung za le pariat na ziak tu arti hauzel tai te an a chan chin te soya hun kal to engma ka re chuak thei lova kho ran rana ka kala an khua om an lo phal lo zela ka mingla ka re box si lo nen chu ta tang chuan aram hnuaya ka om taringot mai ni a han ti chuan nu zok chuan a tong dana chuan a thu soi chu adik mai om mange hun rei tak tong ngai lovin tong po a har sat hial to ani hi a tiril ru rau arawa chuta alo ni tak chu mole awa poi ve o eng chen nge ram hnuaya chuan iom to a ilak re them a han ti dam dapa tai te chuan ka hriat dan chuan thlasik voili lai aliam to in ka hria a han ti meu chu oi ka rei chu mi hring dang tel mia lovin mo a han ti zui le zata tai te chuan o ke ma in ka om a han ti le chu nu zok chuan a khongai ruta hle mai ani tak chu mole ti te heta hian ron tol nai te khai vo ti ti lovem ni a han tia tai te chuan ti lem love tin meilum chu a hnai ve ngal ruta an nu fa chuan mei enga chuan chiang zeta han thlekin tai te chu apalian hle ti an hremaya apian la atha in a chakngot poin an ringani avun lang thei lai te la chu an alin angau sensi mai bok ne thilmak tak zong awahan ni te reng em apel mu chian thei chu an chak ru khera mai chuta nu zok chuan nga tinge I multe hi itan lo reng renga ring mi te zinga I kal don te chuan khatiang te chuan mei chia phei chuan an hlau vekang che chu han ti in anui hak haka tai te chuan khai chu tiang reng kalo ngai tu hau lo mai ani don take a han tinwa nuwa nu zok bok chuan ani le irila tram to em a han ti le a tai te chuan a fanu zok lau thong mel tak le anu puan fem la dom trang chu han mel zawin mei enga a mel a han mu chiang chu a mel se hau lo mai a ti ril ro rau rawa chuta tram hran love a han tia nu zok chuan khonge cho kan chuang thuayanga kan eivat don nia a han ti chuan tai te chu alo bu ngata nula zo la chuan anu kalson tur po chu von be tlat a chang me hle mai hian a ria ma se han in chel be reng chi ni hek lo le anu a thla nu po chuan chemero ala hum ve rau renga tai te chu amit sir chuan amel ru reng poka chu tia palian zet mai le a mel po mu hlei thei ni boxi lo a samla arbom tia loi mai tur reu re ru mai boxi chu han nel ngot mai zong a har save em bokani chu a chapa a thuam engkim mai la keite vun trial ruk mai ni vek mai boxi ne mei chetan phei chuan arap om thei hial rengani ti chuan cho te chu han chuangin mai an te chu an hik mola chu ti lai chuan tai te chuan kapi hei hi chom me a chuan chhum ta che ti in a sarep a lai chu aron phor chuaka nu zok chuan han ban da in a han la a fun na a han phel chu tai te chuan sarep a lo fun ol mai chu ni in oi awatam ve eng sange ni a ti chu lo maya tai te chuan sakhisa ani kha dam da palo ti in oi le awahan ti zia em ve o hetiang te chu keini mu phak la ni lo chuan le tin alom mel kher mai an cha chum te amin ta ka chuan sarep chu han chum zui le ngalin an vil ngor boka zanria po chu an pei ani ta der mai sai khum nula mel thra thang zai po tuna zet chuan nula kumbi tam ni ve to in tai te a mangai le du ngoi la hei chen a ngak to
bual rangan achan sin engkim akam tho to nuwa po be seina nen alak ngat ngata an lal pa la in be dong hau lovin a hel ngat mai pok nen lal sai lo thanga poin eng tin tin emo tai te chan chin chu alo hreve tangei maya chu wang chuan thang zai a be seina po chu alian zual kher mai a mu to nula zinga chu tiang renga mel thale chung pui nu atana adu chu ala tong bik lawa chang dang kan thei bik hek su le thang zai la khwal thang lui khopa mel thata chu khodanga tanga ron rim tu la chum lo chat lovin an om reng mai pok ne chung te chuan atan thilan tikhir khan so ni te hian a re hial thina ma se nulata na fam song lalpo ni se lo kei pui sa hau tlat la thil ti chi ni hek lo le englai mai po chuan khwal chia le tha an nei ol lo renga kholian deu le khote lal fa pa te la an ron lor deu reng mai pok ne ma se lal sai lo thanga ero au ang em ami okrol ani lem lo wangin thang zain adu ngei na tura norin thlem chitinin a thlema arem ti hun chu do thei takin a ngak ve tlat mai ani chutia thlasik tum tam a han liam ta ka zong thang zai po a bei dong to hle maya tai tiari marala riat ni om thei hek su le in thiam chia lo chung le tai tia nula ani ti kheru reng chung chuan hetingot zongin falu lovin ileng thei mai do ne kan lal pa hi lo kam keu mai ro khai keini chung te tan po mi za phurna le kan nom sak ve theina tur ani do na sin tia pa berin akam tho tak fawa chuan thinlung dam meu lo chung chuan o apo ve ta hiala chutia kum ta malo hel to nula mel tha chung chuang til mutial ruk khopa lo nga a hlo tling ta ani ti lalpa sai lo thangan a han hria chu alomin nap khon pachang mu an soi ang main a khivur reng to mai ani bu seng zo olen huna in loi fin tur chuan palai ten thu an thlung felta lal sai lo thanga po in a chung te chu engkim thot lokin khotam tak lal te po an in nei chim tur chuan a cha boka a hlim lutuk chu thin rim thei mel po apu mangbar lovani e tai te po zanri an han bar kham chu sarep an me bok nen puar el evin cho chu an bar hloma cho te an bar kham nu chuan nu zok chuan kan thian chu mani ming meu han khiat lo tlat mai chu awa mang an thak don ve o khotam takin an lo no chuak che po chu a om viau tho mai i khwala i rebok si lo nen kan lal pa point chu tiang ngot chu alo pom thei kher bik lo mai thei che a tite englovin i ti teang i ming hi phua tamai la i kho ming po kan phua chop mai don nia a han ti chuan tai te point alo ton to ani awang le han non kwal le chu a hlau thong ve to tho bok ne a han ngoi vunga chuta ole tha in ti dan ani mai a han ti chuara nu zok chuan khwal kung ani mai ta che nui var chung chuan a han tia tai te chuan a poi hleinem ming mai te chu ti in a han nui haka in khwa chu hriang mun kho chak triau de pa om kan ti mai don nia nu zok chuan han ti sui le in tha an ti tlang bokania an nui hak mai hlomani chu tiang chuan eng emo soin zan rei tak thlengan in koma tuna zong nu ber po chuan an ming te chu hril ve in lung hne mi ani thu le a fanu chu soi tlingi ani thu te a pasal chu pasal thani in fa an nei ve man chawa a boral san tak dan chung chang thleng chuan akam thot ta veka in po takati tin atu lama nangor angai boxi awang chuan mudzai an rel suita tai te chuan an hlau arin dewa wang chuan thlam kong ka nai te a chuan mu in puan thuala han the chua sak tur mu mal an nei bik silo puan hlap pakhat pha in pakhat adung chir boka meilum chim pha chuan mun han remin
mà xe alo ti than to ani awang chuan amu hil zui tamaya zinga chuan ma taka thovin zan lama thlama ria ngot reng chu khuala avot tul don bok ne Paul buk tun ma poina ria nana an sak thin chu aril ru chuan ala heve boka a tho vele atang chuan Paul buk sakna turin bu Paul aham khom hal char tu thuan bara hun meu chuan adu to ka tam apu khom to nge a lung ne mi te nu fa po chuan enge mo ati chuni tiru rau ravin zoero an zot bik talem lova tu thuan an bar lai chuan tai te chuan voin lam zong kala pui man lovang cheu zan ria na tur lam kalo boi pui photange a han ti chuan an ni nu fa po chuan ole tha iti ang khalo ti ve mol mai ro tin an hial du bik lova tai te chu eng ang mi tak ni ang mo kan bula ko sareng turin kan du mewangem tin an ngai chang ru khiaw zoka an ni nu fa chuan lo mong lambok chunor lein cha chun fak tura an ron chho meu chuan tai te chuan Paul bu chu alo khor pum ti der to maya an ha thok chu an mel ru sau zawa nala aol samin akal zui ni berin an ria apalen a in atuana thale ti po chu an muthiam mai ni chote an fa kham nu chuan rei chol khomuang lovin lung ne mi te nu fa chu lo mong lampan chuan an chuk le ta an in betam lutuk lo na in tuna zong tai te po chu an nel ve to hle maya a melero chiangin mu thei hek lo le an la zel din vel mai ri ani tai te po chuan Paul bu chu a pei fel thuaya engkim mai chu ati fel thlip thlepa zan ria thei mai na tur chuan siam felin ei rel na tur te po chu asiam veka chon hu hera chuan a mol zum ma chuanin vawlam chu apan suita vaw chunga chuan thui tak po lut lovin sanu a han bi atang chuan sakhi an om hladon lo ti chu a hrethiam ngal maya ti chuan ve zui ngalin rei lawa sakhiram tla chu a mungal sat mai renga a mol zum chuan han vomin a thal le ta der mai thlam lama chuan a ho pui ngal vata lung ne mi te nu fa chu ti lom tumru ve tak chuan thlam lu ka chuan a puwa zui ngal mola rei lawa puwa zo thuain a chek chu a chum hlua a chum min hu chuan zan ria cho tur chu a chum zui le ngala ni zan le tukin lama bu changrum ngei mai a han ei le kha tuya tin chopa ngai ai lo rei to zia te chu ngai tuin anui var reng maya ma se sa ringot arina wangin tun ma ang chuan chopo a helem lo hle a puarna tok atam tlat lovani thim ma deuh chuan lung hne mi te nu fa po choron bang chhovin Paul buk phui sui tak alo pei diam mai choron mu in an lom ve khera mai mi pa thok tu om ve talo chu Paul buk tak ngial po an po ve man lova po ena po an en hek lo puan thua nei thawak lo ma se an tuar cho ve thei e mang chu ti in thlam tholeng taka raman riak kha ania tuna zong Paul buk up nuam thataka an riak ve don ta ani mele zan ria rel an han tum chu an bel reng chu an muta mai lova pilung hne mi chuan khuala khoi ange bel ho hi a han tia tai te chuan ei kalo rel vek to asin a han ti chuan an nu fa chuan an meng bial kok mai chu tiang le zel chu alo ti man po an ring lova chuta khai o awati zia vele ani chuan kan han in tuai fai ve ange tin an tak salang lai te chu an han tuai ve liam luama khua thim chiang to bok nen choi zai an rel sui takala Paul bu chunga chuan loi lutin engkim mai tai te chuan alo pe diam to ngara pa salo in rep dul mai an han mu phei chuan an mak tilu tuk chu an hoi vak ringot mai ni choi na tur chang el na la
tai te chuan alo la diam to mai poka cho ei chu siam zui ngalin an kil ta traya cho an bar mol lai chuan tai te chuan bu chang rum po kai lo na ni khuwa alo rei ve ta hle mai atuin lunga tileng mange a han ti meu chuan an ni nu fa po chuan an lo ngai tua mi alo kha chen ram hnuai om chuan bu zong ai ngai hau lawang ti chu ngai tua le hnu in tai te chu an khongai hle maya pilung hne mi phei chu a hnu ka ul lo chawani tai te an sakhi chek a han hop kuang mai te chu an lomin soitlingi sen laya a pasal sakhi ka chek ba kha hop le ti kan nei to lova chutia du tok mai ei tur an han nei chu alom bok si le a hnuk lam a ti ul deuh bok ne a han thole ham thina ma se in sum ramin puar takin ti sai po chat man meu lo chuan cho an bar ton reng mai ni zana an han mu po chu an buk chu a phui tha in thlifim a tholut lo bok ne nuaman ti in an nu fa chuan tai te chu fakin lom thu an soi mol areng maya ma se tai te chuan chutia han fak le lom thu han khil chu nuama ti lovin angai thadu te chiam lova an ni nu fa po chuan chu hrethiamin pilung hne mi chuan oi khuala mi in min zo poin kan chung te min ron chom dol turin aron zin kan ti mai don ania han ti in an nui tlang dar soitingila nula alo ni ve to bong ne tai te chu amel ngun thein a mel chu chiang taka mu a chak ruthin kher mai atu ka chuan chome zon angai ri lo poka pol bula a khor felvek to bong ne tai te chuan bu chu lak pui ve in lo mong lam po chu an ron dom chho thui ve to hle maya tai te chu han hoi kualin fasuara mulova thlolai mun rema an bu lak chu an bun khom nuk ringot maya chil bilangai don ti hrethiamin chahnulam chu fasuar tur ngai tu angai ni hi ati ril ro rawa chuwa chapa buzem ala omlo bok ne ti tur nga hle chuan ain ria choma chan ve lek bua han seng pui tia po chuan a chak zia le na ol samzia chu pilung hne mi tenu fa chuan an mu chiangin an sot duak hle mai chuta tai te chuan ka ngai tuin fasuar hi om lo chuan a so don tlatlo kalo boi pui le zo ka nge a han ti chuan an ni nu fatana ti ngai na om lo be sei ena po an en lo kha ania pilung hne mi chuan avalom om le zel don ve o oi chung khat pa i lo thlen meu chuan kan phui sui duak mai ni hi han ti fiamin an nui dar tai te chu vau chunga chuan lutin mau chu asat khol treva a thei to ka han put meu zongin apu hnem boka fasuar mai zong a dai ne khopang le fasuar mai baka buzem tur ari ruat telawang chuan adu tho boka mau chu akeu vum nuk maya fasuar po a han bei tak ta ka chuan tlai lama lo ni meu chuan a pei fel le ta der mai zanri an bar lai te chuan pilung hne mi chuan oi khuala soitlingin en hian in nei mai teu mak pachung khungin om mai te khai han ti fiam thu in soitlingila alo zak bok nen nuai lam bi in akun deuh reng mai ani e zan tha eng nuaya tai te chuan mau chu chikin buzem tur po chu anga der maya an zan mu la chu buk chu azaw lem lo bok nen soitlingi po chuan a hlau to lova an in nai kheramai ma se a ma po mei che chunga chet la du ngai lo kha mi hrisel tha le chak tha tak anina in aril ruput mangero ala dang lam chuang hau lovani bu po chuan la sotin an ri te ho po chuan ron ral thirin buan lak chak zia te chu an ron mu ve veka fasuar le buzem te nen lam an han mu chu makti zetin chofak chol tui choi pa chuan thlama chuan an ron chuang kai hloma
khualwal palian zet mai le a thuam mak sak tak mai an ron mu chuan an thri deuh dui zel mai ma se pilung hne min thiam taka an nawani thu le kol valen chama tanga an mani ron khai chuak tura ron kal ani thu te alo kam liam pui ta ka chuan an zia om ve le mai poka an ni nu fa thlasik top lam chawa zo thei an in be sei po chu ni tam iak lawa chuan thok om chung ko tho chung lek chuan an mam ve thei ta hial mai in lama ho chu an han rel po chuan tai te chuan ho lova chil zo le vek aro ta wang chuan atha an chhor thei lai chu chu in fasuara chuan bu chu an chil zo le ta veka pilung hne mi te nu fa chu an lomin tai te chuan engkim mai chu a ol samzui vek ni ber hian an ria an be sei ang nge chuan tu ha zon te meu chu an thar ve nge nge an kum kho soi atling ve to hial ma na le mai pol le thlai khom thei ang an nu fa an khom chung chuan tai te chuan bu chu bu zema chuan alo khung lut le vek to he pa zet hi chu awahan makdang lam tak em ve o tin an nu fa chuan an soi le sap thina bilung hne min khuala khatia bor chhor taka kho chung ilu chuan i thuam nen khan mi in an mu dan che adang lam lutuk da ange ati fo ta ka chuan tai te po chuan aril ru chu thakin khua enge mo chen tal chen ve adu si chuan mi te ang dewa in tuai mam ve chu tha in a heta achem hriam zet mai chuan a hmul te chu han tanin a zia thei ang te chu a in ziat fai ta feka asam sei zual te po chu han hlep mokin soiting chuan mu mal tak chuan a han zial saka a mel la chu alo tha em mai chu ni in pilung hne mi te nu fa po chuan oi har an ti kher mai oi lasit langwal an hial zog lo mo an na han sam lam dan reng te kha sa ni se adu huna ala thei ni berin alang nen ti in an han hlau thong le nu noa ma se chu zong an ngai tu na wak vel mai ni hring mi nge ya ni ti la atak sa le akho sak dana po a chiang tok viau sia lo lama ti tur thul ang te an han pe fel ta ka chuan khua an chua san na po ni tam a lo liam ve to ne an vok le ar te chu an ngai tu ve to boka kholama ho chua zai chu an rel tange nge a atuk zinga chuan tai te chuan chu tia ho in ti si chuan khonge in lam cho me tur kan dapange ti in a chuak tangala a chua hlan chuan pilung hne mi te nu fa chu an ti na sa in mi ten dong le mu sit kan ni na te khuanu in hria in keima ni min chom dol turin aron tira ni nge yang pilung hne min a han ti hial ta ka chuan soitlingi po chuan ni po anima na le ma se he pa hi khoi lam mi nge ni ang ti hi ka ngai tu na sa thina sin kan van nei na zong ani te me ve ma se boina za khuwa min thlen tu po ani lawang ti la riat vani su le kan thei to pin duatila en kol po kan mo phurna ni in ka ria khuwa nu in unau pa tur min ron pe po anima na le alo ti fe poka tai te la a chet phung reng adang lamin chu tiang mi hring mel tha chung chuang wak vai chu han rin mai har sa an ti na po are chuang hau lova hlau thon ruk an nei la akiang chuang hek lo tai te kal ta po muang chang lova kal zung in sa thoma hriat na lama chuan aliam ngal soka rei po thang lo ti a chuan sakhi bok tong fu le in a mol zum man thiam bok chuan han vom tlu le in lom em na khan pa po anei lem lova alo ti than to ani awang chuan atura angai ve to hial zokani ti chuan a mol chu han phoin sakhi chu apunola tham lam chu apan puile tangala rei lova tuk thuan bar hun vel chuan tham chu in pal thlengin bilung hne mi te nu fa chuan an lo chiao aw soka tai tia lo thena china sa hlir an mea
tun ma zong zonga an me pha ngai lo le a mu po an mu pha ngai lo hlir mai an me ne chola war tak hlirin an ei ta mai chu an ni nu fa chu an lomin khuanu zara chu tiang hun te an han tong chu mak an ti in an ngai tua thiam lo hial zok mai tai te aron lan ma le aron lan nuwa an nun dang lam ta em mai te chu an lom hle maya an hlim na chuan hai hlim atia hial ome kho chunga luwa midang te hria ta an mi khwal pa chu han tei kwal vela tan po an ot ril ruin tite i pu don ri lo zongin tuk thuan bar phot te ang ti chuan ho zai kan rel ngal mai don nia an han ti ta ka chuan cho chu an bar sui ta ngala tuk thuan te an bar kham hnu chuan kholam ho tur chuan an chuak zui ta soitlingi chuan sakhi chu phurin tai te le pilung hne mi chuan buan phur ho thunga midang lo lam ching fel an la om lem lo wang chuan fe konga po chuan mi an re hle maya tu ma po chu to an nei lem lo le langa fe tur hola an tu chuak a ma in an ni an ho me hi chuan an lo wan thleng de vek to boxia thom re taka chuan ti bor borin malam chu an pan ve sela soitlingi chuan ku khwala chu in kholama po sa ila theingo tin ania karin ni a han ti chuan tai te chuan kala thei ran lawang ka tangkai nep deuh te po ani mana hetia zong tu po nei lawa ka wa vai chiam dana hian nui hak chung chuan a han tia soitlingi chuan chu tiang ngot po ani bi ngot nang enge mo wanga bota po ilo ni reng mai theasin ma se ti hian kan hne na om hlen dai ro nu tra po ka nei lo hi nang hi ka nu tra ini mai lom a han tia tai te po chuan ni mai ele khoi dang nge kapan chuan ang ni nang nin min om pui du phot te chuan le lo ti ve bokin aruk tak chuan akal chua san le mayang ti chu an hlau ru hlia zoka a mel that ziala soithiam ruala ni lo chuan le soitlingi chuan pasalatan adu rungoi ngoya ma se tai te chuan chu tiang zong chuan a en ve lo faniang e polbu ka te khan soitlingi khan asira mut te kha hlau derin a khoi wa loi te kha han ta lang bok thin ma sela voi khat ma tai te khan aron nul hau si lawa zan reya te khan han nek de ma se alo mu felnal zel mai kha ania tai te khan han tren troi ma se a khe lo te lul nen chuan le ma se alanga zong nu ta ang maya nelin tai te laka chuan apang chang der thiam hle ani reom ti hau lo chuan an ti kong tluana chun wang lai vel chuan kho chung chu in pallutin kholama po ram riak le bu senga thang bo an tambok ani nge yang alo re rui mai ma se nau pang ram riak ve lo chung ko zinga mi te thing noi fom thom le sawa ve thom te chu fe konga khan an khe ve nak thowa kho chunga po chuan nau pang zual tual chai thom le ran vul ho thom bak thom dang atam ran lem lo mi khring mu tur la an wangin leika puya pitar la herri rod thom te chuan khua are zia ati chiang viau mai kholai li lu ve phalo mei thai mi chia an ni poka ve mora chuan then ompo nei mu mal lova omin an in an thlen chuan kot kaya an vok te chuan lo chonin an ril tram chokham khop mu zo lo ti riat reng lo then thu mai te an ar te po cho min peda lo mo ti ni om takaron fuan khom trak te cho han nol kiangin an kongka suka do chu an han phet thonga in chunga chuan an in soi luta in chung lampo an lua lo chung are deuh bok nen muari ma lo nam chaka an phur te chu in ngat thua in an chuat moi to lam thiang hun mai le an tui hun lam tabal to tak te chu tai te chuan a mu ngal veka ora pa savun lo in vial tap mai pani vel an lo re ve wa te chu an sarep nei chuna ni ti a mu thiam maya saumbur la achunga chuan sauma om lovani melin
a khoro hle mai poka eng kim mai chu mu mai lovin arab chung sanga vai lo pate tlang nei mu mal to lova lo in up ve trat trat te po chu mu in vai lovero atui viau ma na le mer nang te la mu lova na thial na ro tel khat lo in rol tha ne ro a mu chiang hle thungani an han in nga fel ta ka chuan soitlinge sakhi phur chu pon lama choi chuakin chempui nen chuan lu ka lam apan pui ngala kha engtin nge kalo pui ve ang che soitlinge chuan han tin tai te chuan pui ka ngai ran lowang han tin a han nui saka pilung ne mi chuan tap lam chu pan ding ngalin me anun zui ngal zata soitlinge ro thil dang ti tur om ran ri lo ta chu tai te chu zui chuak ve in a sakhi pu chu alo troi oma tuna zong sai khum lalpa lal sai lo thanga po chuan thang zai chu aloi felta thang zai pa la in alo ngai tu thin ang nge in a fanu zong kho khat lal nu ani ngei don tai avok pasun ngak chuan lo in lal chung kwa la in an lom ro pui nangiang maya se chal nen vok pasun ngak nen molom na ruai buat sain tian lung lal pa ro thanga poin chu tianga mel tha khwa tin thang meu amo nu a han ni tamai chu alom ve ngiang ani nge yang an chung kwa chu an ron kim thap maya molom na tur po sial pali ngot an ron kai nge nge a sai khum khomi pui te po an lal pa molom na ni zet zong nuaman tin tlaila an tlaina roe tlangwal le pa ho la in zu an lo bil lok na sapoka atlai po an tlain chongchen a in anep chuang lo nge ti mai tur hi ani nula ho po aru ka lo lem hnem deu zan thlaeng hnuaya tlang sambuk hnuaya tlangwal ne na thel ro lo del ri rak rak tok la bolo an du te chiam ran lo te po chuan an pot kal dor dor hlom to mai pok ne chu zan zet zong tlangwal pola sai pum pel po an that nem mel khere ni tamruai an the awang chuan pathen khat phei chu har fiema ni vui soi turla an wangiang hlom maya an lei do ten lo hrefuin an ron run thut mayang ti po thil hlom ani hial ome bual rang ate chung kwa ero thin lung takin him ve hau lo ma se lalpala anu phal tur ani to don sia lo mi ran viau tum la thil ti chi ani to si lo thang zai te in lama mak pa che tin phurna sang lem lo tak chuan chet lo theila ni lo chuan le mong vom ba ang main a che sek maya a thin lung chung ril chu arum vong vonga a thian pa nula nge mai le kum tluang thai ta na aloi nge tura alo ngai tua kha tuna mi nu thai a chang don ta si tai te khonge mo iom tak le tuna meu zong ka dang zo tangang lovani e thangi po kadem seng ta lo chu ani hi mo tin a thin lung chu a tap vong vong mai ani soitlingi po chuana tai te sakhi pu chu lo thut chilin tu dang om ve ta lo chu nu berla in chung lama chuan atul mol mai poka soitlingi la tai te mu tur ngei chuan a thu sual lui deuh chen mai poka a kham khok sai su te la alo lang le rual mai thin ne tai te la in pian pui te ni ta lo chu mu khe om a ti bik chi alo boka alo mel le sau thina ma se chu tiang lam ngai tua theini in a in hrelo anun hluya chung pui nu aloi to nge eng ang nge ani la a in hre hau si lova ma se mi pa song dang lam takasiam an ni a an mitin a mu ngot poin chak takin na a thok zung zung zel mai hi a buai thak na lai tak po ani kum enge mo zat mei che mu hau lova khosa alo ni pok net eng tiang ril ru po lo pu ni sela adem om hau love soi tingi la nulango lam alo ni poka alang var puak zel mai boxi tai te an a han mel zeu chang la in alo nui ver ver zel mai boxi a tai te po chuan
ton lo sabop zong mana har sat me lo hle in a hi ani reiak lawa chuan zo fel thuain a chek chu an chhum zui ngal vuta sadang la in an rap chung amoi ngiang mai pok nen adar chu pilung hne mi chuan lal in lam chu apan pui ve ngal poka reilowa pilung hne mi po ron kirin a mel chu a hlimin aron rilut bora kan lal pa te po an lom khera mai chu tiang mi khwal te in nei renga lo ni mo tin kan wa han lom te lul em a ti ve lut mai ni a han ti chuan tai te chuan ani mo ani le engtin nge i chan ve renga a han tia pilung hne mi chuan kan naw kol valen chama mi ania khwala ani nge a min ron chom dol tura ron sin ania ke ni la mei thai nu fa kan ni pok nen cham deuh reng turin ka nge a ani point a re ran lo bok nen a om ve rengang chu ka ti mai ka ti a han ti chuan tai te chuan ani le nial na emo thil dang engemaw soya nei rengem a han ti le a pilung hne mi chuan chu tiang lam hoi engma a soi ran lo kan khuwa kan pun bel ani mai alom tlangwal le ngal phei chu alom om na sa ani chu hei mi thatak ani po arin ome samin hle na chang a hria dana ngot po alang reng mai ati then mai a han ti chuan tai te po ngai ngam tak chuan a om ve theita tuna zong no chua ani to big em long chu mo ti in angai tu zui rau arawa alom ve hle ni turani a khisuk reng mai ni e chu ti lai chuan khua po alo tlai rui to nau pang an chung te fe ho muak chu an rilai laya an chung te muak theng masa apiang chu in lampanin an hozel boka an nu ten khau khuap an hon sak a thla le a bop an thlia sak le aha an koi bal sak to chu keng va in an lom hlom kher mai fe kal po chu ho kim to in pilung hne mi te chung ko po chuan zanria bar chu an tin tua zui ve ngala phur fe a soi tlingi chuan choi chu han siam zungin zanria chu an par sui ta ngala sa le bu chang rum an han thei zet chu an cholak a tha kher mai oi he tiang reng chuan kan thau chak om mange o choi chin tok po kan khedon hlei ne mo pilung hne mi chuan han ti in an hlim kher mai zanria te an bar kham hnu chuan tai te po zolbu chuang kai turin a chuak zui ta ngala khuala chu ala fang chiang lo bok nen man mo lem lo taka zolbu lampan chuan kalin kho chung chu abi chiang pa zela in po chu alo tam ve viau mai in za an tling hial om mange a ti ru rau arawa lal in po ate chelem lo zolbuk po chu alian ang reng viau maya hai ruala ni lawa wang chuan a hnai suit thuaya tlangwal ho lo thom lai chu rengalin loilu a han dil sui ngal sata zolbuk chung lam thom po chu re ngal tukin an lo chon ngal thuaya tai te po chuan muang chang lawa bo bel chu bo liam ngalin tlangwalero abe sei anga tamero an lo om lem lo ram lamariak an la om nual wang chuan tlangwal chu an tam ran lem lawani chu tia mi khwal tangwal ron lang ta hlol chu lo chiau au thuain meilum lam chu an lo ko mu ngal thuaya tai te po chuan meilum bula chuan mong han hungin meilum chu a hnung puak ara chu tiang taka pian nal le mel tha chu hu hanga nein apalian viau mai ne wal upa chuan tlangwal khoi khuange ini le a han ti dam dapa tai te chuan riau dep riang mun khua ka ni e han ti in wal upa chuan a eng ti tia ke ni khua te ron in pal thleng te dai nge mo ini le a han ti le chuan tai te chuan ni e hei kan chung te pilung hne mi te nu fa chom dol tura ron kal kania ka om chen tur po kala hre thei chi lovani hi a tul dana zirte po aniang chu a han ti vele a wal upa chuan ani mo
an soi thom kalo riat tlangwal puitu an neya bu po an seng sot khop mai an ti khamo in zo fel to em ni a han ti le chuan tai te chuan zo fela chuan kan in ngai han tin zolbu ka loi tlangwal ho po chuan an thu le hla chu an lo ngai thlave thap hloma wal upa chuan alom om hle mai keini khwala hi mani to ka hian kan boi ve thin khopa thok mo deuh han in peizon po hi kan tum lo wange ni kan tingai me lo zong ani hi mo han tin hei kan mi khwal hi kan buan donem a han ti som sata buan ri lo mayang kan buan saktela an riak bo zo vek boxi an ti nak ta ka chuan apum ruwa han en ngot po in tlangwal ho chuan an zuam chi alovani ti a hrethiam bok ne wal upa chuan ani le chu ala cham reng don bok alomo hun rem changa kan la buan mai aning chu a han ti a nularun sang kai alo hun ta ka chuan an chuak sui ta hloma tum thanga tlangwal pa ngai tak chuan tai te choran somin tai te po chuan lo hnial bik lovin zolbuk pon lama chuan an in sui chuak ta khoilam nula nge kan han ri mang o kan khonula mel tha chingila aramariak dai mai boxia live ti ri mai te ang tum thanga chuan han ti in live ti te in lampan chuan akal pui ta ngala kong laka chuan tum thanga chuan thian pa chu I hming po ka hremang si lova hetia han in mol biak reng chu anuam chi love a kei hi tum thanga ka ni e a han ti chuan tai te chuan khwal kunga ka ni e a lo ti ve fata tum thanga chuan a tha e thian hi ka kop mu mal chiam ran lova pilung hne mi te ina mo I om a han ti le a tai te chuan o ni e nang ni khoilai a nge in ni vele ti in a han zot sui ve ngal sata kalpa chuan han in ko muin tum thanga chu lal khon bol upa fapa alo ni reng mai tlangwal mel fai veng vong le lu zo ve vo tak hi ania thian kop lem lova mania tlat nuam ti chi alo ni ve awang chuan thian nei lo ti tur ni hau si lovin mania tla rang deuh chi alo ni live ti te in an thlen ta ka chuan loi lu te chuan han ti la in chung lama tanga an ron chon nu chuan tai te po chu an in zui lut ta ngala tlangwal panga ve lai hi an lo om ve poka an nula rim la chuan tai te chu alo mudu in makati mai pia lama chu tiang taka mel tha le pian thiam chu la mungai hek lo le in leng dang tlangwal te mit mei chu aveng seng lo ani teu bere ole bungza le pariat na chu tikhan alo top le ta bungza le pakuana min lo ngai thak sak le theu don nia